ole tun tuma chuan Christian lu number za thum som thum pakwa Thawnthu hlui chu min hrilh rawh ti hi atluk thiam lo te kan lo la om takin han sai la he lai sab la chuan tell me the old story tiania sacred songs and solos a number sang khat za som thum pakhat ani not khatin kan hiam don ani akidik ta ki c ania b flatin kan sa don ani mainas true in Thawnthu hlui chu min hrilh rawh van chunga chan chin thu eng tin nge min chan dam zia lal i sua khong ai thu Thawnthu hlui chu min hrilh rawh Thawnthu hlui chu min Thawnthu hlui chu min hrilh rawh lal i sua khong ai thu Zoi takin thu min hrilh rawh ka hriat fiat thei turin eng tin nge ka thi ain a thi Sua chu Thawnthu hlui chu min hrilh rawh Thawnthu hlui chu min hrilh rawh Thawnthu hlui chu min hrilh rawh lal i sua khong ai thu chu thu chu min hrilh fo hrilh ruah von ka du min hrilh non fo lo chuanin a bo le tuai ange Thawnthu hlui chu min hrilh rawh Thawnthu hlui chu min hrilh rawh Thawnthu hlui chu min hrilh rawh lal i sua khong ai thu ni tinin thu min hrilh rawh ka hre om chung poi lal i sua thil ti soi rawh ka lom na berani Thawnthu hlui chu min hrilh rawh Thawnthu hlui chu min hrilh rawh Thawnthu hlui chu min hrilh rawh lal i sua khong ai thu Tlara thum na hian pos a oma athunon topa hian pos farmata kan ti vatemit kan ti kha oma ma se athunon topa om hi chu ati bai de mai ka tia ke chuan ma se e sacred songs and solos a poina sap la lama po hian anda Thawnthu hlui chu min hrilh rawh lal i sua khong ai thu ti vel khang ai ta ma se e sol fa hlom ni na mi hi chu Thawnthu hlui chu min hrilh rawh van chunga chan chin thu ti hian pos kha om ta chan chin thu ani lo eng tin nge min chan dam zia ti la ya zok hian ani eng tin nge min chan dam zia la hi chu a rem a ma sa pos ma sa hi chu rem ka tia pos na hnung hi chu chu lem lo ka tia ma se la abar ki ma va thluk tur phei chuan
Thawnthu hlui chu min hrilh rawh Thawnthu hlui chu min hrilh rawh lal i xua khawng ai thu ti ve lang ai ang chu wangin Thawnthu hlui chu min hrilh rawh lal i xua khawng ai thu ti mai kha ol sam berin khriani ole idu tok phot mayang